Ole ngai thatu te chibai le ve kule ma la hian thingtlang khotireu te maya chuan kut na thoka e zung rijona le anu chu anin tereu te maya chuan an cheng du na anu fa chuan an je thei em awang chuan e tur mu malpo an ne ngai meu lavani rijona chu rol thar fel le mangai nanga em mai fa pa fel tak mai ani a anu chu aza thiam em mai ba ka chuan a mangai hle bokani anu nen chuan an je thei em awang chuan rona chuan na zung tura an chen khuwa te chuan vakal chua mai chu atumta a khopui zoka na tho tur zonga akal chua ka ne chuan in hlo na tur hlok jok te po a mu thei ain be se ani anu ne na chuan athil ti tum chu a silveta a anu chuan a fa pa nei chun rona chunga in thlahlel hle ma che anu fata na chatur zong ni a ajina wang chuan rona thil tum chu along nial du bek lava anu rem ti na alak nuwa chuan rona chu an chen khuwa in hlo na zong tura kal tur chuan ain buat sai ta ni ronan kalkunga ai turatan anu chuan chang thop tui tak mai alo ursaka rona akal chwa do na chuan anu chuan film khur taka wa tur le ama chu in engkol thabiau turin acha molmola rona chuan anu ne na chuan ama chu lo ngai twa lo tura cha in ama jo chu thataka lo in engkol turin alo cha liet ve boka ti chuan anu fa chuan anin mang tha fel nuwa chuan rona chu akal chuak ta ni ram nuaya darkar engemo za da kal nuwa chuan tlai lam lo ni in khuwa alo thim tan ta a rona chu tuna chuan chawin ajil po acham to em maya khuwa alo thim tan to don bok nen ram nuaya chuan chul hadam atum ta ni ama zona ok thingkung lian em mai chu a han mo chuan chu chul hadam nan chuan thadon ria win asheta a ramsa ten ama chu an ron be ya anti na thelo na turin thingkunga chuan alon chawa thingzarim la ya chuan a thu a chumi zan chu chulai huna chuan manjal mai chu atum ta ni thingzara chuan hun engemo chen a han thu deuh wang nuwa chuan abul loka chuan vatok pathum hi an lo lang ta hlol maya ronan makti taka alo enjeng la chuan chung vatok pathum te chu angela an ron chang ta a ronan makti taka an mani chu alo enjeng la chuan angel singa pakhat chuan rona chu aron mu fu ta a thian ti na chuan ente u thingzara khian mishinga omani khi ti in aron kok ta a angel dang pakhat le chuan mishing te hi min huturan nilawasin alo ti ve le a pakhat dang le po chuan zot langwal chuan ke ni hi min hu the ni chuan middle ru thiang hlim le gil nei tak ani ti na ni middle ru thiang hlim le gil nei tak chawlo chuan tu man kaneng hi an hu the ngai lawani ti in aron soi ve le boka ti chuan an pathum chuan rona bola chuan an han thlok chhauta a pakhat chuan rona nena chuan tunang zana te helai ram hnuaya hian engei ti le ti in azota rona chuan kan chenom khuwa ti hian in hlo na tur zong turin kanina changin karong kal chuak ve top mayani ti in alo changa angel chuan rona nena chuan in chua chan mewa ilokal chuak ani chuan imamo na asang hle ani nge yang he thilpek hi ka pe yang che idana hmuna pianga chuan in thatak mai alo dinganga chuan in chunga chuan mishing ten an mamo turang zung e turte khumnuam tak mai te in chung bung ruwa chi sang te awa in alo ngal vek don bokani ti in asuita a rona chuan an thilpek chu lom takalo la in an nena chuan lom thu asuita molmola angel pakhat chuan rona nena chuan ole tuna chuan helai hun hi kalsan tu la thaang achan chu keini angel te hi misheng te chinga hun rei ta kan om arem lawani atita a rona po chuan
ole te reng mai ka kalange chuan tuna chuan he in thil min pek hlutak mai awang hi an in nuam tak mai ka nei thei to don bok si kalom tak zetani tia chuin angel te chu akal san zui ta ngalani ram nuaya hun engemaw chen akal le nuwa chuan chiek na sataka ron tla zuai ruwa aron tla a thlipui aron tle tel boka rona chuan in amamoni ti a hria a chuwang chuan au na hmuna chuan angel ten an rilang chuan in chu om tir a han tuma angel ten thilan pek chu leya chuan nga atum lai tak chuan apia dewa chuan thum engemaw hi a heta thuta chuwang chuan a thil ti tumpo chu a top san le ta ri ni rona chuan thoma sian lam chu a han en phei chuan apia loka chuan chungkwa pakhat vo ti mel em maya lo khur beu te chu awa muta a anbula chuan avakal phei ve ta a anhena chuan enga tinge ni tunang huna ruwa su nuaya helai hmuna inom riang mai le in chunga thil thalawa thlengim ni ti in a han zota pa ber chuan rona hena chuan ni jana chek na sa taka tla khan van doi thlak tak mai in kan in min ten chia zak vek mai ani chuwang chuan kalna tur mun dang kan hre se lawa helai hmuna hian kan top mai ani hi ti in alo changa no zo po chuan in dang han sale turin poisa nei engma kan nei si lo kan fa te po hi ril jamin antimayang ti ka hlau tu ni ti in lungai takin aron soi vele ta a rona chuan chumi te chungkwa chu akhongai vele chung em maya angel ten thil an pek chu a han en wanga ke ai chuan he mi te chungkwa hian an mamo zo nge yang ti in angai tua ta a ti chuan angel ten thil an pek chu ama tan po chuan thil hlutak mai ni ma se chumi te chungkwa pek mai chu aril ruk ta ni pa ber hne na chuan angel ten thil hlutak mai an pek chu han pek chon vele pa chuan hei hi la ro le he thil hian in buai na zong te chu a chin fel sak vek thei don chewani ti in a shila pa ber chuan runa thil pek chu lom takin alo la a runa hna chuan ilaka hian kan van lom te lul em kan chunga I thatna le ingil nei na ti hi engtin nge kan rul let ve thei ta kang che alo ti a rona chuan min rul let ve kher angai lo ve nangma ni jan pui thei chewa kalo hi kalom hle zo ka sin ma se zanen chu atlai to ba ka ruate ala sur bok nen in kyanga zanen chu hun kalo mang ve mayanga naktu jing khwa awar ve le malam panin ka kal chuak le ngal mayang ti in alo changa nu ber chuan ole te reng mai idu chen kan kyanga chuan yom don nia alo ti wata rona chuan angel ten thilan pek pa ber hne na apek to chu la le in leya chuan a han ngata a re lauti a chuan julai hmuna chuan in mam tok tak mai lian ve em mai chu aron ta ngalani angel pathum ten rona hne na an chu ange khan in chunga chuan khumdup nuam em mai te meilum nuam tak mai te le e tur tui hnai tak mai te alo sa diam bokani chumi jana chuan rona le chungmi te chungkwa chuan e tur tui tak mai te chu tui ti takin an e tlang ta ni chumi tu jinga khwa alo war vele chuan rona chu malam pan chun som le zel turin ina tang chuan akal chuak le ta ni ram nuaya nilenga akal le nuwa chuan khwa alo thim le don ta der maya chuwang chuan rona chuan riana tur hmun chu azong vele ta a tlang panga puk tereu te mai lo chu mu in chu puk chunga chuan chumi jana chuan ria aril ruk le ta ni puk chunga alu fel nu rei vak lawa chuan ama zona chuan thil eng tak mai hi amuta a chung thil eng chu vatu ka chuan ron chang le in ronan makti taka alo en rengla chuan vatuk te chu angel pathuma te khan an ron chang zui le ta ni angel singa pakhat chuan rona chu aron mu fu ta a
Izuna chu han ko pa chuan a thian te na chuan a hma kan hmu to kha ni su ati a angel dang pahnih te pawh chuan izuna chu ron en ve in pakhat chuan izuna na chuan nang hian min lo zui zel chu ni em lo mu ti in a zota pakhat dang le pawh chuan ni e areng thua ni zana khan thilpe kan pe che ni lom ni enga tinge in nuam tak maya omlawa helai pu ka te ilo omle tak mai enge thilom zia min han shilte ti in a lo zot ve le boka izuna chuan angel tin na chuan in thil min pe kha keima tan chuan ka hmang thei talawani tia soin ama zana thil thleng zong zong te chu a shilve ta veka angel pakhat chuan animo ni zana thil ti chu ngil nei na emo thila thlak tak ti te po in a soi thei ve ve ni chu alo ti a angel dang pakhat le chuan ni zana kan thil pe kang che kha chu tun chu ma he chuan kan pe thei to don lo che a ma che thil dang engemo pek tur che kan ne ni tia soin jona chu thleng a han en tira he thleng hi thleng satlia mai anilawa e turi du hun hona thlenga hian alo ngal zel don ani chuan nangma chau po ni lovin mi enganga tampo ni che he thleng hian e tur in mamu ang za chu in du huna pianga apizel thei don chewani chu wang chuan engtika ma ril jamin eum le tu ngai don lo ti na ni chu ti in a shilta a angel dang pakhat le po chuan lo soi vele ngalin ni e he thleng hi kan peliang chinga ma che tun tu ma hi chuan tun ne na ma ipek tu lo kan be se ni chuan engpo ni che helai mun hi ikal san le to do nem ni ang ke ni angel te hi mishing te chinga kanom jeng hi ajem lawani ti in aron soi vele ta a juna chuan ole te reng mai kakalange chuan thil pek hlu tak mai min pek le wang hian kalom tak zet ani tia soin thleng nen chuan chulai hmuna chang chuan akal son le ta ni jam nuaya hun engemaw chen akal le nuwa chuan interep te mai tlem te la khom omna hi awa thleng ta a chulai hmuna chuan putar pakhatin bu pol ritmel em mai alo pu choi lai hi awa muta a chu putar chu a chau mel em maya a thil pu chu ari em awang chuan akal pui theilo lek ni in alanga ejuna chuan a khonga em awang chuan chanpui nge chu adu ta a ti chuan abula chuan awakala kapu tunang ikum rual tu anga te hi chuan hetiang em a ri thi chu putur ini to lawachin khoi lo la ru keiman kalo pu chakang che tia choin chu putarina athil putlai bu pol rit em mai chu ama chuan anin thleng chuan apu thon sak ta ni midang te tan pui theya aum le ta ka wang chuan hijuna chu a hlim em maya putar chuan hijuna hena chuan tlangwal kalom hle mai min tan pui awangin kalom tak zetani ti in lum thu a shil mulmula hijuna chu lawnui war chung chuan putar hena chuan keipo kalome kapu chuan enga tinge na ha thlang tak mai te I tho a tu ma champui tu tur che anom lo ti nem ni ti in azota putar chuan hijuna hena chuan kanu pui nen chau kanina hian kang kho cha a chuan keima talin na ka thok lawani chuan kanu pa a kane tur tak nyal po kan nei thei don si lawani ti in asoita a anu pui po chu anbula chuan rong kal ve a ijuna hena chuan ka pachal hi achak lo ve tu em a ma si kanei tur te a tho chua angaya wangin na a tho je rangai si ni hi tuna chuan ram nuaya nimna la tura wakal po hi adan chuan thil har sa le khir tak mai ani to ni ti in aron soi vele ta a ijuna chuan chumi te nu pa chu alaina le ta em maya alandan chuan ni engemaw zat e tur mu malpo in e tur lawa ani mel le mai chuwang chuan in chaklawin in dol dang em mai ni hi kapu he hi la ro
he thleng hian eitur indu hun a bezel thei dawn cheu ani tuna tang chuan na ha takai thopo angai to lawanga in nupa hian ril cham takin inom le to ngai lo bokang tia suin thleng chu pek a han tuma ma che putar chuan nilawe boya nangma ta ni lum chu wangin kalau langot thei lawang alo ti a hijona chuan apoi leinem kapu kaphala ka pe che lum ke chu kala nau pangin kala chak tha a chu wang chuan na kala thok zel thei alum ke a chuan nangma ni in mamona asang zo kani chuan zan ina inkianga minom tir ve ula chuan zan ria te kangkil hawanga naktu chinga khuwa alo war le huna ke chu malam panin kakal chuak le mai don ani alo ti a ti chuan chumi tlaya chuan an pathum chuan lim takin zan ria an kil hauta a zana chuan ejona chu anina chuan ariak ve tapoka atu chinga chuan Peter te chuan Ronan kalkonga ai turatan chuan ei tur engemaw zat mai chu alo chiam saka ti chuan Rona chu apai tir nuwa chuan malam pan chun zom le zel tur chuan chu ina tang chuan akal chuak le ta ni ram nuwa ya nilenga akal le nuwa chuan zan lo ni in khuwa alo thim le ta a Rona chuan zana chul ha dam na tur chu ram nuwa ya chuan a han mel kwa le ta a van nei thak tak mai in thingkurung lian em mai a len na tur om tok vel chu a hmu fu ta hlau maya chu thingkurung chunga chuan chumi zan chu ria atum ta ni thingkurung chunga alut fel man chau tia chuan abul loka chuan thil eng tak mai chu aron lang le ta a thil eng chu watoka ron chang le in watok te chu angel pathuma te khan an ron chang zui le tabokani angel pathum te chuan Rona thingkurung chunga alo chu an ron mule ta a abula chuan an pathlok pheya anena chuan nang le buk mu enga tingi helai muna ilo le tak mai engi ti a ni zana khan thleng kan pe chen ni lom ni engwanga helai muna lo cheu hinge moi ni le ti ten an lo chota Rona a chan don mek la chuan angel pakhat chuan Rona nena chuan kan thleng pek che kha midang hne na ipe chhong le ni ti chu min shil to lo sham ka be se ani alo ti wata Rona chuan apoi ka ti hle mai ma che ke ma aya ma mo chu putar le pitar khongai thlak tak mai ka tuna wangin anni chu ka pele tamai ani tia soin ama jana pitar le putar no pa khongai thlak tak mai aton te chan chin chu anne na chuan asoi vele ta ni angel pakhat chuan Rona hne na chuan enga tinge midang hne na ilo pek chhon vele dai jela eng tinge thil dang po kan pek thei tuang che ati a Rona chuan ole apoi love thil dang min pek ge kher angai to love alo ti a angel dang pakhat le chuan Rona hne na chuan ma che nang hi mingil nei tak mai ini wangin thil dang pakhat pek le che kaduni tia soin phekhok Rona hne na chuan apele ta a chu phekhok naran mai ani lo thu le phekhok chuan aduna hmuna pianga ol samte a thlen pui nga zel thei tur thu a shil tabokani Rona chuan phekhok chu lom taka lo la in kawan lom takem o katan thil changkai tak mai ani ngei don ani hi alo ti a angel dang pakhat le chuan Rona hne na chuan phekhok hi lala chuan helai mun hi khongai in kalsan le turo ibulare ta kanum thei lawani chuan tunjuma hi chuan kan thil pek che hi nangman kolreng lo tum tuang che ti in alo soi vele ta a Rona chuan an thil pek awanga lom thu a soi nuwa chuan angel te chu akal san le ta ni Rona chuan angel ten phekhok an pek chu a han bun ta a ti chuan chulai hmuna changa nai ber khwa chu thlenwat adu thu a han cham ta a soi zo rual chuan mit khap kar le ka chuan phekhok chuan
thing tlang kho pakhata khwal bu kotla ya chuan alo om tir der to ni hijona chuan chu khwal bu ka chuan chumi zan chu ria atum ta a ti chuan khwal bu chunga chuan lutin zan ria e tur chuan dukan chu akil ta a e chan chau tia chuan abula chuan khwalzin mi ve tho papakhat hi alo kala hijona dukan chu ranjom ve in hijona kianga chuan e tur te chu arun e ve ta ni chu pa chuan hijona hena chuan ama chu a hanin mel sia tir ta a ming chu chona ani thu chu in hijona chu a ming le khoi changa lokal nge ni te a han zot ve ngal boka hijona chuan hijona kani a chuan na tho tur zongin helai mun hi kalau thleng ani chuan nang enge ti ve don helai hmuna hian eng ti tura kal nge ini ve ti in alo zor let ve a chuna chuan kepu mundanga na thoka kani a kan in ka ngai tu em maya kan pui fanau te mo hlan ka ngak hlel tu hle ni chuwang chuan tuna bu hian e tur te hi ke zo ve le kanin lampanin ka hole ngal du na ni ti in alo changa hijuna chuan ma chi zana ni do don hi zana pu ikal chuak thau don tin em ni ti in alo zota chuna chuan achan chu zan kha chau po ka chul thei to lawani kan pui le ka fa pa in tuna hian ngakhlel takin min lo thlir mek ti ka sia a thlipui tle le ruana se taka chu khan min dang lo ni silang chuan tun a hian ka thleng ma the jok tur hi nia ti in a chuita a hijona chuan ma si tuna pu hian ruwa a sur don ani mel hle mai engtin nge ni ta ang ruwa chu do mai itum tin em ni ti in alo zor le ta a hijona chuan o ruwa sur po ni se zanina nge ka chua anga ni ti in hijona chu a changa hijona chuan anin thlen hlan a ngak hlel tu tak zeta ni ti a han ria chuan hijona chuan a khungai ta hle maya chuwang chuan hijona chu tan pui dan tur angai tua le ta ni hijona hena chuan a phekok chu entirin bun turin a shila hijona chuan angai na shilau tak chuan enga ti mo ti in alo zota hijona chuan hijona hena chuan he phekok hi phekok naran anilawa ibuna ni chuan mit khap kar le ka in ina ashwai thleng thei don che ni ti in a shil ta a hijona chuan ma chi nangma ta ni lum chuwang chuan kalobun sakmut thei lo che ni alo ti a hijona chuan ma chi ke chu ka man mo hle nem ke a chuan nangma ni emamo zo kani chuwang chuan in thlashung lo la phal takin ka pe che lum ati a hijona chu tia a chuita ka chuan jona chuan phekok chu lom taka lo la in a han bun ta a ina hon adu thu chu a han chui ve le chuan mit khap kar le ka chuan jona chu chulai hmuna tang chuan loral ria in an mani ina alo le der to ni midang ti ta na hlim na thlen tu ani le ta ka wang chuan hijona chu a hlim em maya chumi ni chuan chu khuwa chuan na tho tur chu a han zong kwal ta a ma che ni lenga a zon nuwa po chuan khoya ma chuan na thoka lo rwai tu tur tu ma chu a mutalawani ti chuan tlai lama lo ni chuan a thlen na khwal buk lama chuan a let ve le ta a zana chuan mutura ain bua sei mek la chuan a mutna bul loka chuan thil eng tak mai chu an ron lang le ta a thil eng chu watoka changin watok te chu angel pathuma te khan an ron chang le ta ni angel pakha chuan hijona hena chuan kan kalna pia ngai ilo zel mai nang hian min zui chiang ani a han ti a hijona chuan nilo ka zui hlei nem che u ti in alo changa angel chuan hijona hena chuan ni zana khan phekok kha kan pe che nilom ni enga tingi helai khwal bu ka te ilo la uma
kan phe khok pek che kha ibun ani chuan in ina hongin idu huna pianga helai hmuna hian na thuk turin olsam takin ikal le zel theidun alum engwanga helai hmuna lo la cheu hinge ini ka she thiam lo hle mai ti in ha suita a Iruna chuan an hena chuan phe khok anei do lo thu chu a suita a ama aya mamo chu khwalchin mi atuna wanga an hena chuan apek le tak mai thu ti a suita ni angel pakhat chuan Iruna hena chuan kan thil pek zong zong che midang hne na ilo pi zo vek to chi a tuna chuan thil dang pek tur che engma nei kan nei to lawani atita a Iruna chuan ole apui love alo ti a angel pakhat chuan Iruna hne na chuan idu ni phut chuan tuna hian midang hne na thil kan pek tu che ilo pek chon vele te kha kan lak le sak le the che ni ama sabera kan thil pek che in kha kan pele le che ni chuan na I tho ngai lovin inu nen in wam taka in chenga nga e turpo ingai tua buai angai to don lawani ti in asuita a angel dang pakhat chuan lo soi vele ngalin Iruna hne na chuan plate kha kan lak le sak che ni chuan inu nen engtika ma e tur in tla cham le to ngai lawanga idam chung zongin na I tho ha ngai lovin e tur in du ang te olsam te in nei thei reng do do na ni ti in aron soi vele ta a angel dang pakhat le po chuan phe khok kan pek che kha kan la le ni chuan idu hun huna inu hne na in kho a I honga nga chuan na thok tura ikal chwa le du huna olsam te in mit khap kar le ka thingtlang khwa hi I thleng le nga zel theidu na chin chu idu lovem ni chung jinga chuan engei du ber han soi te le ti in aron soi vele ta a Iruna chuan an hena chuan a engama chu ka du love a chan chu ka thil pek te khan keima a yin khang thil kha an mamo na anasa zo ka nei ti ka shiani tuna ka umda na hian kalung oi tok ema kala nau panga ka chak tha a chu wang chuan na ke chuan kala thok the ni chu wang chuan an hne na changa khang thil kha lak let ka du lawani ti in alo changa angel te chuan ole chu nang ma du thlan na ni lum tia an soi nuwa chuan chulai hmuna chang chuan an bo zui le ta ni angel te na an kalbo san nuwa chuan Iruna chu khwal buka akhuma chuan tui takin amu hil zui ta a atu jing alo ni a khwa awara a han har vele chuan thilmak tak mai hi achunga chuan alo thleng reng maya khumdu nuam maya hian alo mu a abula chuan anu hi lo kalin boya hartu ti in kai tho aron tuma Iruna chuan anu chu makti alo en chung chuan kanu helai hmuna hian engei ti in alo zota anu chuan Iruna hne na chuan boya engthil nge lo thleng ta hi han en ve ma ti ati a Iruna chuan engthil nge thlenga kanu ti in alo zota anu chuan Iruna hne na chuan kan in tereu te mai kha thok le khata India le ropui maya hian alo chang ringot mayani ti in asuita a Iruna chuan an in chung zaw le nuam mai chu han en kwal vel chung chuan engtin nge hetiang hi ni thei ati a chu vele chuan tuk vera chang chuan vatok hi alo thlok luta aka chuan le khathon hi aron che wa boka Iruna chuan le khathon chu a han chiar ta a chu le kha chuan Iruna ke ni hian kan en chin che ni nangma po in kan thil bek che kha imamo ve reng chung po in nangma aya mamo jok ni ai shiat midang ti hne na phal taka ibe ka wang khan tuna hian engil ne awangin lomana tan thil bek ro pui tak mai kan peta che ni hi he kan thil bek che hi nang hian I phu hle ni ti kan shia ni
I thian te angel te ti in alo in zia kani thil zia a han sha chian ta ka chuan I zona chu a hlim ta em maya ti chuan anu nen chuan chu in lian le ro pui tak maya chuan hlim takin an cheng dun ta a an lo ho jak tak nuwa po chuan ami zia mi tha le ngil nei tak mai ani na kha alaban san ngai chuang lawa mi re thei jok ti hne na chuan an thil nei te chu sem ve in mi ti ta na mal chum na thlen tu an ni chun zum ta zelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka choi le e tu na chuan pathian thu elo ngai thlang u thu fing te mong som ni parian na chang som ni panga na changa som ni pasari na thu hi kan chia range mi ril rudu am chuan in be na achok chuaka lalpa arin na hatu ero chu ti thawin a umang ma ni ril ru ring mai tu chu mi a ani a fing ta ka chitlami ero chu chan chua ani ang mi re thei thil pe tu chuan atla cham lawanga mai mi chin san tu ero chuan an chia na satak adongang